A tuna kan sava hmuh mek hi thu sur ni lovin thu ro nghawng tial a ni a hming tak ka hre chiah lo va hrinawm chuan comment lamah min lo hrilh ul a a dawt leh kan en tur chu vaki a ni a heng ho hi len tha kan awh te an ni a tihian kan khawi ta mai zel a ni ah vaimim hi an duh em em mai a an mawi a an nalh thei em em mai a ni han hmuh hian zum in a hriam em em a han man a han khawih te hian mi an chuk thi thei hial a ni an rit em em lo va ah an mawi em em a ni an mai te hi a sei a an mai sei tak mai hi a mawi a an rawng hrim hrim hi a mawi a ni umm. Vaki mawi lo ti ve zung zung te umm hei hi machina kan hmuh tak thu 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 ro awm tial kan tih kha a ni a umm tihian buhhum kan pe a ei tam vak ngai lo a saw hi ei tam lo thei khawp mai. Hei hi vaki tho a ni leh a a bawm hi duhtu samin a lian hlei thei lo va bawm khatah hian pali kan han dah a tah ai chuan tawt deuh a an inchuk nasa thei khawp mai vaimim hi an duh em em a an ei. Hnem thei khawp mai a vawikhat an ei hian ahh vaimim pek deuh reng an ngai a ni chaw pawr taka kan pek dawn chuan vaimim hi kawng li kawng nga hi vawikhat a pek an ngai zel a ni. Umm khati zawng kha tun tuma kan video en ho theih chu a ni a vaki lo ngaina mawi lo ti ve zawng zawng te like leh share comment te min lo tih sak ula ka channel hi min lo subscribe zel dawn nia.